Pu Challianthanga kum 60 mi Kawnpui Hmar Venga khawsa chu July ni 19 2026 khan Seluibi Hydel Project Tuikhuah Builum hmunah chesualin a boral a, Sub Headquarter yma kaihhruaina in ni 20 thla sarih 2026 atangin zawn tan a ni a, ni 22 thla sarih 2026 zan dar riat leh minute 15 vel bawr khan a ruang hi hmuh a ni a. Sub Headquarter yma Kolasib kaihhruaina in Kolasib reng ta kawnah a ruang hi hmuahna hun hman a ni a. Ruang hmuahna hmuna thil awm dan tlangpui leh report thenkhat te ngaithlain i lo thlir ho tlang tawn teh ang. Pu Challianthanga, Pu Thanga tia ko mai hi July ni 19 tun chawlhni chawhnu lam khan Seluibi Hydel Project tuikhuah Builum khaw kaiah tuiah a tla niin a hriat a ni a, a lawng leh a chawhmeh lak te hmuh a ni a, amaherawh chu beisei anga in lam a thlen mai tak lo vangin thiante an mang ang ta a. Tichuan Sub Headquarter yma beng thlengin thawhtan ni tang khan Mi bo zawn hna hi thawh tan a lo ni ta a, vawiin hi chawlhni tang chuan a ni lin a a lo ni. Tichuan zanin vawiin tlai lam khan tui tlakna hmun ni a hriatah hian a chapal hun lai A chapal bun lai ngei nia hriat chu tui a lang hmuh a ni a, amaherawh chu amah hi hmuh mai nih loh vangin zanin ni 22 July 2026 zan dariat vel bawr khan a lang hmuh a ni ta a. Tichuan Sub Headquarter yma Kolasib te hian ruang zawn dan tur hi ruahmanna fel fai tak an nei a, vawiin hi hmar veng leh rengte kawn te builum lam te duty hun a ni a, tichuan keini pawh hi hmuna kal turin kan inbuatsaih a, disaster management ho te nen DC Kolasib office atangin naktuk zing ah hian chhuah mai kha kan han tum a amaherawhchu an hmu leh ta a ni tih thawm kan hriat avangin helaia Rengte kawnah Sub Headquarter yma Kolasib ina i bo tui tla zawn dan tur an ruahmanna hmun kan han thleng a tuampuan nen khan an feh chhuak a tichuan Chemlui kaiah hian motor a kal hlei thei lova an tang a hruiin hmuh chhuah te ngaih dawn avangin a inbuatsaih mek a ni. Mizo Mizona tlawmngaihna par ang a la vul reng a ni tih hria ila thawm e. E hei sub headquarter vei email a kan hruaitu te pawh an kim tha khawp mai hei Pu Tawntea maw Pu Chhuana te veng maw pasal tha Chhuanliana veng maw Chhuanliana puk tih hming neitu te veng a ni Pu Tawntea hi amah hi amah pawh hi pasal tha a ni. Pu Thangreh lo nau kha niin ka hria, ka hriat sual loh chuan Captain Thangreh lo va nau kha a ni. Ropui khawp mai kan hruaitute lo kim tha khawp mai a hei. Tuitlangna hmun hi Kolasib Rengte kawn atang hian KM 17 hla a ni a, tunah hian an la nghak mek a Kolasib Rengte kawn Builum pengah tichuan motor hi a tang tlat mai a, a hnuhchhuahna tur hi a inpe mek a, rei lo te an lo thleng tura beisei la. Hei thlamuan thlak khawp mai a, he lamah hi kan sub headquarter yma president Pu Zote hovin danin chu hei hruaitu te sub headquarter yma hruaitu pawh an kim tha khawp mai. Pu Timothy te. Pu Jerry te ho te maw sawta saw Pu Nunmawia te Pu Nunmawia hei Builum pa Puar Sai Hluna te aw hei Pu Jerry kha tunah hian ruang kan ang nghak thap a ni. Mizo ni hi chu nuam khawp mai. Pu Tawn te te hi ka hriat suh loh chuan kum 78 vel. Sawmriat. E, sawmriat kai tawh maw? An ni ti chung hian e tlawm ngaiin an la rawn feh chhuak a ni. Thenkhat social media khum lum chinah nuam taka kan awm mai mai lai an ti hian an la rawn feh chhuak thei hi en tawn tlak khawp mai. Lai kan hmuh ho naupang chhe tak an awm lo, naupang pawl ka ni hial mai awm ange ka ti a. Hei he lama hi Mizo nula te pawh kan hmu thei a ni. An fak awm khawp mai, an chhuan awm khawp mai. Mizo nih hi a lo nuam a ni. A ropui bawk. Hei a thim deuh hlek a, a lang kim hlei thei lo va, he lamah hi ruang hmuak pawh. Engemaw zat an la awm bawk a umm tikhan tlem in a lang chi ang deuh hei he lamah hian hei ruang hmuak mizo tlangval te an ni maw an fak awm khawp mai. Umm tunah hian dar hnih leh minute 40 a ni tawh a Puchal Lianthanga ruang hi lo thleng tep a ruang hmuak pawn la thahnem khawp mai hei Pu Timothy te pawn la meng fiah viau mai. Umm tunah hian zing dar hnih a ni a Pu Challianthanga ruang chu Builum atanga rawn thleng chiah a tihian Rengte kawn inngah khawmnaah hian hun serh tawi te an han hmang ang a tichuan damdawi in nampangah dah tura ruahman a ni a nachin khan dar zat kha kan lo en sual a dar hnih. Chiah a ni tunah hian umm an rawn thlen belh zel a dar hnih leh mit nga a lo ni tawh a hei hi ruang phurna chu a ni a khua hi a chhe em em mai a chuvangin a builum hmunah pawh harsat nan tawh mai bakah chem lui leihlawn mumal lo nen a la inhnuk chhawng lo thei lo va. Chuvang chuan a rawn thleng mai thei lo va, tunah tak erawh hi chuan ruah sur kha bang rih hlauh va, hei police lam te pawh a hmun an zuk kalin theipa tawp an chhuah a, tiang chhiatna lo thlen hian a chhan leh vang hi kan zawng thin a, thu thang hrang hrang te pawh awm thei, amaherawh chu engpawh ni se thu dik chu. Kan police uisa thiam ten a hmunah ngei an zuk en a, thil chiang zawk eng emaw awm a nih pawn awm lo nih pawn kan la hre thuai thei tura inbeisei ta ila. Pawl thu thang ang deuha inti hre deuh te leh rinthu tena thil an sawi apiang erawh hi chu lo pawm duak duak a, lo sawi chhawn vak vak hi thil tha ber a ni lem lo tih pawh hi hre tel bawk ila a tha awm e. Umm helai hmunah hian hun serh te te hman a ni phawt dawn a ni. Ruah sura kawng a nal bawk a. Inhnuhna tur hrui pawh a bang tawi tawh khawp mai tih zawng khuh ruang hlawm thei awm tawh a ni. Thin khawp mai. Umm ruah sur hnuaiah pawh an la thahnem khawp mai ruang hmuak tute. Vawiinah ruang an zuk hmu hlauh mai a, a lawmawm khawp mai a, an tlawmngawihna te a fakawm kan ti tak zet zet a ni. Awle hun rei ka hmang lo ang kei chuan. Kan kal hmang deuh zung zung anga hun a neih loh nan report tawi ti mai ila hei hi disaster lam atang in report an neih zawk te pawh a ngai a Pu Zongwanpuia Rokhum Secretary Disaster Sub Headquarter hnen atangin report kan ngaithla hmasa phawt ang a, i lo sawm teh ang. Lawmawm e. Report chin tur kha ka hre thiam chiah lo a, amaherawh chu tawi te in kan report ang a, hei tuna kan sun mek Pu Challianthanga hi Pathianni tlai thim hma deuh khan chetsual thu hi report kan an dawng a, aw thawhtanni tlai khan report kan an dawng a, thei ang angin kan hruaitute kan han inbe rawn a, emergency hetlaiah Rengte Kawn VC House ah Kawnpui Hmarveng branch te nen helaia sub headquarter a kan hruaitute nen tin Rengte Kawn branch te nen tin keimahni disaster committee te an han committee a zanah ruahmanna an thiam ang tawkin kan han siam a. Detailment te pawh duty tur te kan han siam a hrang hrangin vawiin thleng hian branch hrang hrang atangin kan han chhinchhiah dan chuan branch kua atangin rawn thawk chhuak kan han awm a tin member hi an ziah danah chuan 59 angin kan han ziak a tin nge niang tan kan tanpuina kan dawna hi cheng 39,000 kan han dawng bawk a vawiin tlai. Dar hnih vel khan aw nimin tla nimin lama a chapal an hmuhna aw vawiin lamah tawh chapal an hmuh kha aw vawiin lama chapal an hmuhna atanga hla vak lo a ni awm e an han sawi danah chuan atanga meter 50 velah a ruang kha an hmu a ah tiang tiang deuh zawng kha kan han report theih deuh te chu. Pu Zalzoliana Kawnpui Hmar veng kha Khulaia ruang an zuk hmuh dan chanchin leh chin vel te kha report turin tunah sawm leh phut ila a tha awm e. Tui tak ka sawi lo ang a, hei Sub Headquarters leh Disaster Committee te ruahmanna in vawiinah Branch pathum Kawnpui Hmar Veng Branch leh Electric Veng Branch Kolasib leh Hmar Veng Branch Kolasib te khulaiah kan kal thla a, chuan khulaia Serlui zau ho ten min lo mikhualna ah pawh lawmthu kan sawi ni se min ruat em em a. Tin, kan hruaitute ruahman angin khami group thuma kan inthen kha ih in round chhawk tur dar chuti zat atanga dar chuti zat thleng nangni Chuta tangin dar 12 thleng 12 hnu lama nangni khatianga inruahman kha kan ni a, an a hma lama lo duty te khan a chapal an chharna lai a vau kam sir deuhah khan chhinchhiah nan lo tar a, chulai chu kan target deuh ber a ni a, chuan a hma tlai ah khan hetah thlam thlang deuh atanga Khilai chapal awmna han en a, han thli thlai tura han kal sek ai chuan a chapal an hmuhna zawn hi a ko hi sam fai ila, silpawlin zar ila chuan chuta tang chuan chhunah te pawh a thlir thei ang a kan tia, kan han sam fai a, silpawlin te kan han zar a. Chumi kan han zarna hmunah chuan chu zana zanin a chhuak hmasa ber ho kha lawngin an han chhuak a, rei vak loah min rawn phone ta a. Dar riat leh minute 15 vel niin ka hria, a rawn lang chhuak e, chapal an hmuh na laiah khan tiin chuan keini a main RV atang khan lawngin a then kan tlan chho a, then thlamah an lo awm bawk a, chuan ruang chu kan han hlawm ta a, chuan main RV ah chuan khan an innghak khawm a, chuan tawngtaina hun te kan hman tawh hnuah Khulai a kaiah Builum kaiah kan rawn chhuk thla ta a. Khulaia thil tul ang ang te an tih fel hnuah tihian helai ka hi kan rawn thleng ta a ni tih kha tawi thei ang bera kan report theih chu ni mai teh se. Kan program ang hian kal chho zur zur mai ila a thain kan ring deuh a. Kawnpui Hmar Veng branch lam atang khanin thusawi kha sawm leh ila. Hi Kawnpui Hmarveng Branch yma President ka ni a, Lalremfela ka ni a, RF tih hian min koh mai thin a. Chu chu hei lawmthu sawina tur kan ngah khawp mai a, kan hriat kha thawhtan ni tlai dar thum bawr vel a ni a, Emergency Committee te kan han ko nghal a, hmalak dan tur kha kan thiam lo a ni. Tichuanin Rengte kawn lam te nen kan han inpe pawp a, tichuanin Sub Headquarter yma hruaitu te hei kan President hi kan han bia a, anin ruahmanna fel tak min han neihpui a, tichuanin a tlai ah kan rawn tlan thla nghal ta a, tichuanin Sathet lai Rengte kawn ah VC House ami chumi ah sawnin kan han inmikhawm ta a. Sub Headquarter yma OB te, Disaster lam hruaitu te leh Vaire Rengte kawn OB te leh kan VC Kawnpui lampang ten min telpui bawk a. Tin, kan Group President Awithangpa Group yma President hianin lawmthu sawina tur kan ngah khawp mai a, bik tak pawhin heti lai Rengte kawn Branch yma te chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a, heti laiah a ruang kan branch chhungah a awm dawn avangin ih kan han buaipui ve a, nimahsela a buaipui dan pawh kha kan thiam lo a ni. Tui tla a nghat phei hi chu ih kan la neih ngai loh, kan la tih ngai loh a ni a Pathian zarah chutina. Kan sub headquarter hruaitu ten min duhsak em em a, duty pawh Duty ngai ve hleinem nangni te chu an han ti a, heti laiah town branch te kan tam a, lam te a hla si a an han ti a, nimahsela khatiang ringawt kha ni theiin kan hre bik lo va, chuvang chuanin vawinia ih duty tur in min detail rawh u kan han ti a tikhan kan han chhuak ve a ni a, tichuanin khiti lampangah kan branch hruaitute mi engemaw zah an lo la awm bawk a, min lo la nghak bawk a ni a. Tin, kan sawi leh duah chu heti lai Town Branch bik te chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a, engkimah ih kan hmalakna hrang hrangah te buai lutuk ngai lovin heti laiah min buaipui sak vek a, inchungah khan lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Thusawi, lawm thusawi kan sub headquarter yma president tunah i lo sawm ang. Town Branch member zanina helai lo kal khawm te bakah Group yma Awithangpa Group yma hruaitu leh a bik takin Kawnpui Hmarveng Branch hruaitu te zaninah hian kan thil tawn avangin lawmawm ka ti khawp mai kan thawh hona a tha a. Lawmthu a hmasain kan sawi duh a ni. Hei thu sawi tur tam tak a awm a. Sub Headquarters hming hian lawmthu sawi tur tam hle in ka hria a. He chhiat kan tawh chungchangah a bul atanga vawiin thleng a, a bik taka kan sawi duhah chuan kan Sub Committee, Disaster Management Sub Committee an hruaitute an fakawm khawp mai a. An bul tanna zawng zawng atangin a tawp thlengin hnun khar thlap thlap reng a, an chungah lawmthu an sawi a, Sub Headquarters in Sub Committee tha tak mai kan nei a ni tih an lang hi ropui kan ti a, in thawrah Sub Headquarters in hming mawina kan khum a ni tih kan hria, kan lawm tak zet zet a ni. Hei hun bul atangin Ruahmanna fel tak kan nei theihna chhan leh hi chu thu kan awih vang pakhat a ni. He hun dangah tui tla te kan han nei zauh zauh thin a, chungah chuan a hre hmasa apiang kan tlan liam a, Serluiah te pawh khutah dam side ah te kan tlan thla kan ti rum rum a, rorel fel hlei thei lo khawpin mipui kan tlan thin a, marawh chu Tun tumah chuan he lampang damsite kal lem lovin New Builum atanga kal tur tiin rawtna awmah pawh helai rawtna neia branch khat atanga panga aia chin kal tur tia panga aia tam hi kal lo ni se tih te tin chu bakah branch kal tura detail ni lovah branch dangte kal lo ni se tih te kan han ruahman a. Branch hrang hrang ten kan han zawm diak diak thei a, a lawmawm kan ti khawp mai a. A, tin chutiang bawkin Kawnpui Hmarveng Branch te hriat ve leh tiang hian hma an rawn la nghal a, vawinia Branch atang pawn a zawng tura zan riak inhuam an rawn chhuk thlak na te. leh inse an insenso na zawng zawng a lawmthu kan han sawi bawk a ni. Hei hetiang chhiat han tawh chungchangah hian rinaiin ruahmanna siam thiam a har leh sum leh paiah te pawh a harsa duh ang reng viau mai a. Tun dinhmunah pawh hian sum leh pai thawhtu tam tak kan awm a, a mimal ang te chuan kan puang seng chiah lo nangin kan sawi lan duh hrim hrim a chu Kolasib bialtu mla Pu Lalpamkiman cheng sing khat in a rawn helai a tul apiang a hman turin a rawn pe a. Tin, Disaster Disaster Wing Kolasib DC cheng sing khat an rawn pe bawk a. Kawnpui bialtu mla Pu Dawngtean cheng sang nga, tin Kawnpui Hmarveng Yma Branch in cheng sang nga rawn pe bawk a, Kuaithangpa Group in cheng sang hnih leh Bangla Veng yma Kawnpui ten cheng sang hnih rawn pe bawk a. Chung bakah chuan Rengte Kawn VC in cheng sang thum ten henga kan ei leh in tur a tul ang ang hei zanina kan chhang ei te pawh kha Helai Rengte Kawn PC ten an tum te a la ni zel mai a, a lawmawm kan ti khawp mai a. Sawi tak ang khan a mimal ang chuan kan sawi zel sen chi pawh ni chiah lo va, khang khua a pawl ang leh a group ang deuh hlek leh a lian tham deuh hlek a kan sawi thei ni se savai chungah kan lawm thu kan sawi tak chet chet a ni. Tin, heng bakah hian Lawmthu sawina tur tam tak hei bungbel hmanrua leh thil chi hrang hrang kan haw a, helai hmunah pawh kan ei leh in tur ang chi te a sum leh pai kher lo pawh heng hi a mamawh ang a tia rawn thawhtute pawh in awm tih kan hria mahse mal tetin kan sawi vek seng lo kan tih tawh kha in mi hriatthiamna kan han ngen duh a ni. Tin a bik takin Kolasib Deputy Commissioner hi a inpe hle mai a, kan lawm tak che che te a tir atangin he chanchin hi kan han hrilh hriat a, a hriat tir atangin a tul ang ang hma min laksak char char a, hei hmanrua zawng zawng khi lai atangin kan la a ni deuh ber mai ang chu, chungah chuan kan lawm a, tin hei. Vawiini ah khan vawiini tila ni min zawk a ni tawng chu a chapal hmuh a ni a, an han ti a, a chapal hmuhna hmun hnaiah hian a ruang hi a awm ang tih rinna nen. Tin, helai hmuna hi li thuk tak lai a nih loh hmel a, chuvang chuan diving, scuba dive, diving ten lutin tuichhung lutin chuta tang chuan zawn dan a awm lo a mi tiin vawiin Nimin tlai lampangah khan Deputy Commissioner kan han dawr leh a, an inruahmanna min siampui a, a lawmawm kan ti khawp mai a. Amaherawh chu khilaiah hemi an hmanrua neih te a lo tha famkim chiah lo va, Sairangah yma Branch in an nei tih kan han hria a, Sairang yma Branch te kan han dil a, Tawngkaiin kan han phone a, an yma Branch President kan phone a, damlo chung chungin harsatna awm lo ang hetiang atana hman tura kan tih hi alawm a lo ti a. Chuan lehkha in a dilna chu kan han WhatsApp in kan han pdf in kan han thawn a, chumi a hman tur than te a Sairang atangin lo chhuk thla thei ang em tin kan han ti a, ani pawn rem a rawn ruat thiam nghal mai a. Diver pakhat nen kan rawn chhuk ang an ti a, chu chu an khilai hmanrua engkim mai hman tur zawng zawng te rawn tel khawmin nizan khan an bike in an rawn tlan chhuk a, an rawn tlan chhuk a tum dan chuan vawiini ti mai ang dar sawm leh chanve hian helai atanga chhuakin khulaiah Li chhungah lut a a zawn hna thawh tur a ni a, chumi tur chuan nizanah an rawn chhuk thla a, Amor chu khilai kham rang an rawn thlen khian ruang hmuh a nih thu kan han hria, kan han hrilh leh a, an ni te pawh a kan kir leh mai nge an ti an kir leh ta a. Chutiang bawkin Joseph-a khilaiah Kawlsipa mi driver a nia ni hi, sumo driver a nia, chu pawh sumo chu ka tlan lo mai ang tiin Khu lampanga kal turin in ruahman bawk a, chutiang bawkin Sam. Aw, Robert-a, ka hming kan sawi sual palh. Robert-a Saipum a awm a ni a, ani pawh Kolasib-ah rawn riak chho va, chutianga ruahmanna chu kan han siam a. Heng ruahmanna kan siamna zawng zawngah hian kan Deputy Commissioner. Kaihhruaina hnuaiah ruahmanna kan siam vek an ni a, a ni a ni min thurawn leh a ni min remruatpui naiin chutiang chuan program kan han duang hman a ni. Mahse, vannei thlak takin a ruang kan han hmu ta hlauh mai a, a lawmawm kan ti a. Amah chu kan sawi duhna chan takah chuan tianga kan Deputy Commissioner ina a tulna hre renga ruahmanna min siampui thei kan nei hi kan lawm tak zet zet a. Tin, khulaia riak ho te pawh ei leh in te pawh ti tha deuh teh u, a sum leh paia te chu kan ngaihtuah mai dawn alawm le, a ti a. Vawiinah hian kan kal a nih chuan tiin sangha ṭin leh artui te pawh keng ro tiangin ken thlak hi chu kan han tum nghal kha chu nia, mahse kan hmu ta hlauh a. Chu chutiang kan sawi chuan a chhana chu min duhsak em em tu DC kan nei hi kan ban nei kan ti a, a chungah kan lawm tak zet zet bawk a ni. Tin Police te a tul hunah kal mai thei turin an inralring ve a, hei kan hriat angin Dar 11ah khulaiah zan riak turin kan inthlah thla a, a tuk dar 11 a haw kan kal leh An thlaktu turte an kal leh dawn chu chumi hma zawng chu an awm dawn a, chumi kal leh hruai chhuah chungchangah chuan motor te harsatna te an awm thin a, tin chung tur kan police hotu SP kan han ngen ngawl ve deuh hi hlekin kan han dil a, tin anmahni pawh a rang ang rang thei ang ber a. Khulaia ruang hmuh hunah chuan kal turin tiin an lo in ready ve a, amaherawh chu duangin kawng te that loh vangin a hun takah kan thleng thei lo erawh chu a pawi kan ti a, khulaia hmun nghak ten rei tak min lo nghak a ni tih kan hria a, pawi kan ti tak chet chet a ni. Chuan he he chhiat tawhna avanga ke kan penna leh kan hmalakna zawng zawng hi yma Mizo nun tinuamtu kan phak ang tawka engmah tlan chhe lovin tlawm ngai takin theih tawp chuhin kan bei char char zel hi a ropui kan ti. Chuvang chuan Kolasib Sub Headquarters yma hi yma mi tlawm ngai te Thahnem ngaihna inpekna avangin a hming mawi zel a ni tih kan hria a, chuvang chuan zaninah hian thu han sawi nghek a, lawmtu pawh rei tak mi mal te te hming han sawi lan te pawh ka chak khawp nangin mar chu hun a ni lem lo va, enga pawh ni se in inpekna zawng zawngah hei yma branch pawh branch diesel in inruahmanin tiang khan a kal turin kan inruahman a, tunah hian a branch pawh chhuah pawh kan chhuah kim hmain tiang hian kan hmu ta mai a. A lehlamah chuan a lawmawm khawp mai a. Mizo a ti hming tha thin a ni tih kha kan sawi tel leh hram duh a ni. Chuan hei kan hmanraw hman zawng zawng te leh eng emaw ang chi helai hmunah a fel lo lai a awm a nih pawn Rengte kawn yma branch ten ti hian min ti fel sak vek zel mai thin a. Chuan Rengte kawn yma branch mai bakah VC te helaiah Neitu nihna neitu nihna thinlung pui taka intihna zawng zawngah kan lawm tak zet a ni. Chung chu zaninah hian kan lawm thusawi theih tawk chu ni mai teh se, ka lawm e. A feh chhuak a, a kal zawng zawng, thil pe zawng zawng te chungah Sub Committee Disaster hmingin lawmthu kan han sawi ve bawk ni ta se langin in tlawmngaihna te, in taihmakna te a ropui kan ti a, hruaitute ruahmanna hnial lova tlawmngai taka in an feh chhuak a, thuawi taka in an feh chhuak te ropui kan ti a, in hmel hmuh a nuam kan ti a, kan lawm tak meuh meuh a ni. Aw le a tawp nan ruang thlana. Pastor James Darngon, EFCI, kan sawm a, ani hian ruang thlahna hun te hmangin tawngtaina te nei turin i lo sawm ang. Rilsawl leh beidawng takin hun kan hmang a. General Headquarter Kolasib, yma leh Management, Disaster Management leh yma branch dang dangin tlawmngai takin Lalpa a rung kan zawngna min hlawhtling tirah Kohhran ang leh khawtlang ang leh yma angin a rung chungah kan thawh ding ang hai thei thaw thei dinga i mi thuina. I mi umpuina hai kan dawng leh inlawmthu kan hrilh che a. Aw Lalpa kan Pathian tuhin Pu Chalin Thang helai hmunah tukin kawnpui tih fe dingin ka nei hla sukna nangin a rung thei zuiin umpuiin chung chun Lalpa lo dawng sawngtu ding hai leh hrat taka I hming suk ropuitu an chang thei lemna dingin Lalpa nangin an hma thuia awmpui ding chen kan ngen che a. Chung chuan Lalpa ko hranin inhlana program hai an nei hun a khawm. I thlarau thinghlimin nangin chen chil hlat ding chen kan ngen che ni. Sung le ku u le nau hai a nau hai a mak san hai kum a khawm. I hlamungna dit ung tak chu Lalpa nangin i thlarau thinghlimin pungin an nia hlamungna hi khawvela hin Lalpa an nei thei lemna dingin umpui ding chen kan ngen bawk che a ni. I ropuina dingin Sandamtu Lalpa Jesuh Krista hming kan ngen che. Amen. Thuneitute nen inbiak fala neiin kawnpui lamah an la chho phawt ang a, a tul dan a zirin naktukah postmortem tur a ni a, postmortem na hmun tur hi kawnpui nge kawlsip tih hi la hriat theih lo va. Kawnpui doctor te, Kawnpui police lam te leh Kolasib police te in rawn anga postmortem na hmun tur erawh chu ka hriat thei dawn chauh a ni. Awle, ka di zawng kha Pu Challianthanga kum sawmruk mi Kawnpui hmar venga a ruang lak tur ni 19 July 2026 a Serlui B Hydel Project tuikhuah Builum hmuna tui tla hmuh tak hmuahna leh a chanchin tlangpui leh a chhar dan te report kan ngaihthlak leh kan thlir ho thei chin ni ta sela engpawh ni se mitin hian harsatna mang anna kan tawk thin heti huna Zolun zamawi lo lang thin hi chhawmnung zel ila, hnam dangte neih ve ngai loh Mizo tlawngmaina hi vawngnung zel turin theihtawp i chhuah ila, lusun chhungte kalsan tak zawng zawngte kan tawrhpui tak zet zet a ni.